Solen Kovela hian Sol Beast chak tak tak an oma Solen 1 bi ka chuan Deep Sea Demonic Uhel King a chak berani kha chuan Solen 2 a chuan Solen 1 ai kha chuan Century Millennium Sol Beast an tam jok ani chung Beast chak tak tak te zinga chuan a bik takin a chak zwal top 10 Beast om le in a chak ber chu kumnuai ret aya upa Beast God detail ani eng Solen 1 le Solen 2 Beast chak ber te pani hi tunge chak jok tura irin le Deep Sea Demonic Uhel King hi Solen 1 a khan Millionaire Cultivation ni in Limit Dolo Level 99 pa ngai ain a chak jok ani kha tangsan nen hanin bailai phai kha chuan a chak na in third class god level han thleng pha ni Azura God in tranpui lo se chu tangsan po in khata in baina khan a hne don lo ani chuan Beast God detail hi a beast thu form dik tak ming chu Golden Eye Black Dragon King ni in Divine Dragon Ria matanga lo kalani kumnuai ret aya upa ni in Limit Dolo Level 99 pa ngai ain a chak jok ani chuan detail hian Divine Weapon Divine Dragon Claw anei boka chuwangin level 99 pa ngai tan chuan ne mai chi ani lo ani Holy Ghost Charge Supreme Sect Leader Dead God Dolo Level 99 Easy Suile detail anin bailai khan olsamte in detail ni ne thei ni kha chuwangin Beast God detail hi Solen 2 anana chuan chak tak ani Deep Sea Demonic Uhel King le Beast God detail ability hi Power Attack type ve ani